kei hi mei che om tam na khuwa ka pianga kumsum ni ka man chungin ke ma che mi pa ko omani kumsum ni vel ni la ya mei che om tam na mi pa pakhat chau om chu engting nge omang ka khel thei don cheu ni then khat chuan lotori man ang mai in chak mai theya mei che ho chuan an zui rang chenga ke po tiok chuan chu tiang chu ania ma se an huwa chuan thil chu amak chho tan ta hle ni kholian vak lowa ka pianga kumsum ni liam ta chung khan naw an ne rang rangin mi pa an ne ngai lowa a chan chu tu man khelawa an ren dan chuan doi thiam ma na an khuwa tonga an no chu to wanga an nga ya ma se ka ngai ve dan mai maya chuan mi an no chu wangin pathian in a khema ka ngai thung kon khomi ho chuan mi khang de hi nupui pasala ne am phal lo boka kalo pian chuana kanu le pa te chuan mi pa ka ni ti an khret walin ming khuwa tu ma khret ti kan du talawani mi zong in mei chia min ngai veka kan hing po jeki ti ania ma se tak taka chuan mi pa ka nia kan hing po zero ti ni zo ka chung te chuan du thlan tur an nei lova mi pa ka ni ti chu an khret chuan thil poi atleng thei don ni an khriani kumsum ni aya tamma fa pa hi an khring thei to hlom lowa ka chung te po chuan midangin min ngai sak vak chu an du lowa nun pa ngaya ka nun chu an du bekania kom dana pa ngai lo ti chu ka te line ka khelo humprema nautele moi tak tak ka neya ko moi tak tak ka ha thrin boka mi zong chuan je ki min ti veka tu man zero min ti ka la khangai lo ma se chu zong chu kum nga hnuai lam ka ni lai ni ni khat chu kanin bula ka in fiama me che pakhatin sweet chu min huwa awi tiang main ka zui ngala nung lam ka hoya kanu le paten milo lak ngal ka ringa ma se an local mai lova chunu chuan aka lu turin min tia mi pano pang fel takani chuan sweet min per bel tur thu min khil tapoka kanu le paten sweet e min phal sak ngai lo wangin ka I chak em maya ma se mi pano pang fel tia asoi kha ka khat chuak thuta mi chelom ka ni ka tia anuya ani chuan o ke po hi US president rom ka ni tin afiam thozuya ti chuanin ka kor chu han hlima mi pai ni e atia asuyom zia chu ka khelo em maya mi pa ka ni zia chu min khil fiata ka chung ten dot min khilani ani chuan kan kho bo sa pin mi pano pang khring chu lomana pek tur thu asoya kanu le pa ten an zep la tawangin aman poisa chu ala dona ni ti min khila achu sui kha thiam tur tan chuan kala no pang ma se buena ka tok don ti chu ka khia chu wang chuan ka out of vak maya ma se ka chu akhal chak zual so maya ka thil ti le tur chu ka khato lo hle mai ma se akhu pa chuan ka vanek ta pop maya aka chuan thila suwa kan na lo ve ka ngai tu na om zong chu chunu tlan po san vat chu ni ka van nei khop maya ka tlan bo tang hal vat maya ani po chon min uma ma se ka tlan sak ve le ya chuti rai tak chuan kanu le pa te an on tlan phei ve che chu min mu chu an hlim khop mai ti chuan min man tum tu nu chu police hovin an man ta ti chuan ama hi rong lam dam doi in atanga chuak ani boka ka chung te chuan do thlan tur dang an nei talowa mi zong hena chuan mi pa ka ni thu le jeki nilovin zerot ka ni thu chu kan zep thei talawani ma se kanu bula chuan jeki ni chu ka du zok thu ka suya kanu chu atrap le na sa zuala ti sat de ka ko bul min hak tira kom thiam lo hle maya tu ma min kom du po ka ring lo ma se ka ti sual me cheo zong chuan ka thian nian cha ka min ko manin chu taboka ma se ka phok chu arit dewani no pang mai ka ni sia me cheo chuan min in fiam pui rangan cha ka me chia ka ni ai mi pa ka ni chuan ka lak chak zok lai mai ko patol tola ka phok rit tual boka kumsom pani ka ni in kan khobok sap chuan ka ba dei ni in thut lenga ni le min thut tira fa panei du ho an local trainer anni ho chuan chi bai min buk thena ma se nu pakhat chuan ka ke chu a fop mul maya ana sama ma ka ti ni ma se bok sap chuan thel thatak min le tur thu min khila voi khadang le po nu pakhat chuan ka ke chu a fop du tok theilowa ti chuan ka ke chu ron na thut maya kan han en chian chuan a lo se thi nuai maya
chu thil a thlen atang chuan in som na chu kan nak chho ta zela ti chuan nu tam takina chu tianga an ti thin chu a thok vak lo ti lang chho boka mi pa om chun chu kala ni chho ta zel bokani kum som paket kan ni chuan kanun chu ka mang thiam ta hle mai mei che pakhat semi oma akiut ka ti khop maya ka khat vel min bem nu chuan a pial pa ni chu ka pom ta mei che dang ho chuan an thik hle maya an nge ron de boka semi chu ka du hle a ka thlang chiang hle san khat chu anina leng turin min soma a chung te nom lo boka a chelo zualin ka khia kanin hnim nai tona ma se kong ka kik thom ka khia yang takin sofa hunga ka biwa thil chu a boi chho tran ta mi pahni an nia ami pa jok chuan thil chu a thleng tluang em note in siam manem a rontia abula me chom la chuan semi kanin siang na sa sia tu pa chu min pe wadang chi o a ronti boka ka thu khe chu makkati rea ka wa an khum ta chiam maya semi bula po chuan ka rin angilo ni lo tok mai tin ka chua sana intika ma mule ka du to lo ni an ho re lo te a chuan stepa aluma damdoi nan kala an khria dan chuan no te pa ya mi pa ni ti chu ni anau pai mi pa ni thu chu kan kho ho chuan an khaweka kanin bula anin laina an om thup maya than khat ho lain lu luyan tuma ka phone number le ka social media username khriat an chak bok nen security guard in min ven ngai hialani ma se ka ro ka tha ka semen min boma chuwang chuan me chitam tak kop chu ka tum ta lo ni ka tan chuan me che ho duang taka kher bo angai lova ni khata an zawa in ka dei rol ta hlom maya an ni ho chuan engkim min ti saka e tur min bara min ma sa ni tin thil pek ka dong je thin bok kanun chu nuam ka ti ve hle a na tho po ka ngai lova an ni ho thil du chu fa pa ani maya ma se pa ni to chuan kalen ring box si lo kanu bula ka soya kanu chu atrap ta ringot maya kanu po hian tu pa chu adu ve hle ti ka khia kanu chuan adam lo thu min khida hun anei tam vak to lo thu soi boka a thil du bek chu ka hlim na ni ti chu ni ka in thiam lo hle maya ka ma ka lo sial hle mai boka eng wang nge kanu thil du chu ka nei mai lawang ti in ka ngai to ta ni kanu nen ganin biak zo chuan kan than om mi emi chu ka bial nu ani du la ni du lo thu ka zo ta tu ma khil lo tu ring ka ti boka min ngai in min tem lo nan emi chu agai theilok lova kanu la chu adam lo zual zel sia atu pa mum han lo chu ka hlaw ni bial nu dang nei ka ro ka din kan khato pa mi chu bial nu tan ka som le a ani po chu na lo du ve le mai boka ni khat chu emi le din chuan min khol ve ve a an rai thu min khul ve ve a emi chuan a chung te chu catholic ro kol tak an nia pasal nei lova agai ten khret chuan an that du mai don awangin tu ma khret lovin kanin nei ta ngot maya din po chuan agai thu chu apa khil ve ta afanu din chu nei nge nge tu min nok ta boka than tur dang ka nei ta lo nupui pan hi chu ka nei ngai ta chu po ka khat chung lakin din pa chuan a leile ta namin pe a chuna din bula chuan ko oma ka hoa emi bula ko om le a ka chung te chuan emi chu min khret puya ma se din chu min khret pui me lo min khret chu lo na ka tong trai rang thina nupui pan hi ka nei chu ka hlim lem lova lim chu soi do ka ro ha in ka lungai em zo ka ni an pan hi chuan fa pan hring ve ve a nawan nei don chuan emi bula ko oma nau te nei lai takin din bula chuan ka om ve le thunga bosap chuan ceremony tul lo zeta siama chu thilawang chuan mi zong zong in ka thuruk chu an khret pha ta ni ka thom hno ka siama kan nu ka mang tha kan khwa chu ka chu santa hotel mantlom taka ka thlenga ka phone ke na social media mi bo angin min ziak zui ka in siam danglama e tor zok na dora ka thoka tu ma min man chuak ta lawani ka kumrol pui thian mi pa ka nei chu nuam ka tia ma se ka chung te ka ngai ve thin ka vale ta nei chuan ang tin ngem lo tiang ka khasi dawa ni kha chu hotel manager chu ka nu pui panhi nen chuan an lo lu thut maya hemi ta panhi hian an lo zong chia min ti ta plan chiat ka duwa ma se fa pa du om lutuk an pom ti ka hmuwa
kan upui panhi ta chuan kan momo che kan panhi hian min nei mai la pui kan tilo ma se I phuka khit viau don chuan idu zo ke thlang theyang min tia amma kanun kha ka huwa ma se ka fapa te ka mu chuan ho chu ka du le ta zo ka ni kan upui te po chuan fel em awang chuan an panhi in ka nei ta lo lo a kum tle ma kal chuan nupui dang ka nei chole a tuna chuan fapa po som ka nei ta ka chuangin keima po ken chuang khom mai ole he thon thu hi atak tak nge tak tak lo po khe thiam ha ka ama ko chu beng dit le ya kan kon chiaw ve mai mai ni e in zo vai chunga rom thu kan so ye